pathian thui lo ngai thla ang chon chin tha marka ziak bung ni chang khatatangin tin ni ngemozat nuwa kaper na khwa a alu le ina chona ti thu lo thang ta a ti chuan kong kabula po na reng lo khophia lin mi tam tak an lo khom ta a tin an hne na thu a hril ta a tin jing pakhat mi pali ina zon an hne na an ron thruaya tin mi puya wanga akiang naya an lo kal theilo awangin a na in chung chu an thiata tin an re po zo in a ong pha chu achunga mi jeng mu chop chuan an thlaka ti chuan ni suan an rin zia chu lo mu in jeng hne na chuan kafa isual te ngai dam ani to atia tin le khajiak tu then khat te chu chuta chuan an thua he mi hian enga tinge he tiang tho hi soini pathian a soi chia ani hi mi pakhat pathian chau lo chuan tu in nge sual te ngai dam theini ti in an thin lungin an ngai tua tin i suan an ril ru in chu tiangin an ngai tua ti aril ru in a lo hreta ngala an hne na chung thu chu enga tinge in thin lunga in ngai tua ni jing hne na hian isual te ngai dam ani to ti le thola yong pha la la ke in kal to ro ti hi a enge soi ol jok engpo ni sela khovela mi ring fa pa in sual ngai dam theina nei ti in riat nan jing hne na chuan thola yong pha la la ina kal ro ka ti che tia ti chuan ani chu a thowa a ong pha chu la ta ngala an za muwa chuan a kal chuak ta a chu ti chuan an za in mak an ti hle a he tiang reng reng hi kan la mungai lo ti in pathian an fakta a levia ko thu tin a chuak le a dil kama chuan a kal ta a tin mi pui zong zong chu a hne na an vakala a lo zir tir ta a tin a kal pa in levia alfai fa pa chu chhe choina hmuna thu a mu a hne na mirun zuiro tia tin a thowa a zui ta a tin heti hi ani a i suwa chuan levia ina chuan chaw akila chia khon tu te le misual tam takin i suwa le azir tir te chuan kil pui hloma an tam hle sia ama chuan zui ve bok thina tin farisai te zinga le khajiak tu te chuan i suan misual le che khon tu te akil puin muin azir tir te hne na chuan engti jiange che khon tu te le misual te hne na a ia in le antia tin ni suan chu chu lo ria an hne na chuan mi chak te chuan doctor an ngai lowa mi bor som te zokin an ngai ni mi fel tak te lam tura local kan ni lova mi sual zok te lam tura local kan ni tia chongai chung chang zo na tin zo hana zirtir te le farisai te chuan chuan ngeya tin mi an locala iswa hne na chuan enga tinge zo hana zirtir te le farisai zirtir ten chuan ngei thina i zirtir te le min an ngei ve thin lo antia isun an hne na mu hroi tu te hne na apasal tur chu om chung zong mu hroi tu te chuan chuan ngei theim ni apasal tur chu an hne na om chung zong an ngei thei lowang mi ma sela apasal tur chu an hne na ta hroi bo ni te la thlenganga chu minia ero chuan an la ngeiang tu man pon hlui pon na thlak mar lo themin an bel ngai lo belang sela a bel phuina tur chuan a kaitet zokanga a thar chuan a hlui chu a kaitetanga a lo thlerna sale zualang tin tu man wain thar savun wain peng hluia te an thun ngai lo thunang sela wain chuan savun peng te chu a ton puakanga wain le savun peng te chu a boral ve ve ang wain thar chu savun wain peng thara te an thun zok thina ni atia sabat chung chang zo na tin heti hi ni a iswa chu cholnia chuan bu muna te akal tlanga tin a zirtir te chuan an kal pa in bu vui te chuan thliaka tin farisai te chuan a hne na ente enga tinge cholnia ti thiang lo chu an ti ni antia tin ani chuan an hne na Davida le athian te an tlak chama
anril tam laya athil ti kha in chia lovem ni khatia abia thara puithiam lal berani laya pathian ina alua puithiam te chau lo chuan ei thian lo changda chu eya athian te hne na pek ve thu kha atia tin nama vekin an hne na chuan cholni hi mihring ta na siam ania mihring hi cholni ta na siam ani lo chuti chuan mihring fapa hi cholni chunga lampo hian lal ani tia kutzing ti dam tin in khom dei na chuan alut le a chuta chuan mi pakhat kutzing alo oma tin aman hek theinan cholnia ati dam don le don lo an bit meya tin anin kutzing ne na chuan loading chuak ro tia tin an hne na chuan cholni a hian ti that nge thiang ti chiat chan dam nge thiang ti hlum ti in azota nima sela an ngoi tarenga tin an thin lung sak chu poi ti em min thin urchunga an mani envel nuin chumi hne na chuan kut phar ro tia tin han phar chuaka a kut chu dam ta a tin farisai te chu an chuaka ama an ti hlum theidan tur ngai tuin hero da pol te mi te nen chuan anin ron tanga la dil kama mi pui tin isua chu azirtir te nen dil lama chuan an kalbova tin galili dil rama tangin mi pui tam takin an zuita a tin athil ti ro pui je chu an hriatin judai rama tangte jerusalem khuwa tangte idumai rama tangte jordan rala tangte tura le sidon khovela tangte in mi pui tam tak anen an local ve a tin pui wang chuan atan longleng lo ruat sak turin a zirtir te hrila chuti lo chuan mine khoi hoi da nge atia mi tam tak athidam to sia chuti chuan na nei piang in ama an de theina turin an bo hoi huaya ram hoi bol hlo te poina ma chuan mu piang in ama bo khopin nang pathian fapa chui ni tin an au thina tin ani chuan a chan chin chu puan lo tur an hne na titlat zela tirko som pani tin tlanga chuan a han kala ama ina du zong piang te chu akova tin an ni chu a hne na an han kala tin a hne na nom theinan le thu hril tur le ram hoi te hno chua na thu nei tura atir chua theinan som pani a ruata chung te chu simona petera avua te zebedaya fapa zakopa le zakopa u naw zo hanate chumi te chu buanergia avua chu chu khopui rifate tinani andrea te philippa te bartholomaya te mathaya te thoma te alfaya fapa zakopa te thadaya te kanana mi simona te amantir tu judais kari otate anni isua le belzebula tin ina avaluta tin mi pui chuan local khom le a chuti chuan chang tak ngel po an ei thei talova tin a chung te chuan chu chuan hriatin a ani chule tin a ma man tumin an thoka tin jerusalem khwa tangin le khajik tu te lo chuk chuan belzebula zolani hi antia ramhoi lela wangin lom ramhoi te no chua thin ni anti boka tin isua chuan le khajek tu te chuwa kova te khin thuin an hne na setan vek in tin ya no chua thei rampo mani in do chuan chumi ram chu ding chuk thei lowang chung khat po mani in do chuan chumi te chung chuan ding chuk thei lowang setan po mani in dowa in khin si chuan ding chuk thei lowanga aboral mai zo kang tu man mi chak ina lutin asuman lak sak thei thin lo mi chak chu an phur ma sak zet lo chuan chu mi hnuai ro chuan a in chu an ram sak mayang ti tak ma ving ka hrila cheu mi hring fa te hian chul na zong zong a le pathian an soi chiat na kong enga po an soi chiat na te chuan ngai dam an niang tu po tharau thiang lim meu soi chi ro chuan engte ka ma ngai dam na a hmulovanga
chatuan sual na konga chuan thiam lovin a awm zawk ang a ti a ram hoi bol lo zola ni an ti awang khan chu a soi ni isuan nu le u nau te tin anu le u nau te chu an lo kala pon an dinga ama kowa mi an tira tin na vela chon mi puin lo thuloma tin na hne na chuan ngai te pona son inu le u nau ten an zonga che an ti a tin ani chuan an hne na kanu le ka u nau te chu tu te nge ni ti in a changa tin na kiang vela thu te chu a han en vela en te u kanu le ka u nau te hi tu po pathian du zong ti a piang chu mi te nge chu ka u nau te ka far nu te kanu te an ni a sin a ti a bu chi te khin thu tin dil kama chona zirtir le ta a tin mi pui tam tak mai hne na an ron in khoma chuli chuan dila chon longa chuanga a thua mi pui ho zong chu dil kama khomwala chuan an oma tin te khin thu in tho tam tak a zirtira a zirtir na chuan an hne na ngai thla ula in te u buji the tu buji the in fe a tin heti hi alo ni a a the lai na then kal kong dunga atla a sawate nan ron tlan zo ta a tin a then pil tlep chung leipan huna atla a le cha lo wangin a to ta nga la nima sela ni lo tlang san devin em voi na lo oma zunga nei lo wangin a rop ta maya tin a then nim ling nei jing atla a nim chu lo to sanga adi bral ta a ra reng ra ta lova tin a then lei tha atla a atowa a thang liana a ra ta a somthum te somruk te za te na pung ta hloma ti a tin ma vekin tu po riat na tura beng nei chuan thero se ti a te khin thu a soi chan tin fian rela om lain som pani te le a thui hruai dang te chuan te khin thu te chu an zot fi a tin ani chuan an hne na pathian ram thu chu nang ni riat zong phala ni a pona mi te ta ne ro chuan engkim te khin thu a ti ani chu ti chuan mu zong an mu theina a riat e ro chu an riat theilo na tur le beng zongin an riat theina a angai nei ro chu an riat theilo na turin chu ti lo chuan an hoi kir le anga ngai dam an lo ni hlau dange ti a bu chi the tu the khin thu ril fian na tin na ma vekin an hne na chuan he te khin thu hin the theilo mo chu ti ani chuan eng tin nge te khin thu dang zong te chun riat theyang bu chi the tu chuan thu chu a the ani tin kong dunga thu the na te chu heng te hi an ni thu an riat vele setana chuan an ril ruwa thu the chu alak sak ngal thin tin chu tiang bokin pil tlep chunga the chu heng te hi an ni thu an riat vele lop taka pum ngal te hi nima sila an mania chuan zung reng an nei lova reilo te chawan oma chumi hnuwa chuan thu awanga riom na te emo ti du da na emo alo om vele an tlungal mai thin tin midang te chu nim ling nei jinga the te chu an ni a chung te chuan thu chuan hreto a nima sela khovel lungkham na te hausak na bum na te thil dang chak na te chu lo luin thu chu di pa ra lovin lo thin tin le tha a the chu heng te hian ni thu chu ria poma ale somthum te ale somruk te ale za te a ra te hi an ni ti a khowa khu khonwar tin na ma vekin an hne na chuan khonwar chu ada na da lova rai nuaya emo khum nuaya emo da tu dan ron langai em ni pon lo tura je peng ma om lova lang lo tura thuruk eng ma om hek lo tu point riat na tura beng an nei chuan rero se atia tin ama vekin an hne na chuan in ngai thlak chu enge ani fim khur ro u in te na ngai bokin an te sakang chewa an petam jok mang cheu tu po anei chuan pek bel changa tu po anei lo chu anei chun puan lak sakang atia
chi lo triak te khin thu tin nama vekin Pathian ram chu hetiang hi ani mi in le ya hian chi the sela zana mu hilin chuna tho thin sela chi chu azia hriat lovin lo triakin lo thang sela chutiang chu ani le hian ama in ra ron chua thin atir bera akung chumi nuwa chuan a vui tin chumi nu le a vuia chuan bu fang pum chu nima sela ra chu alo min hunin bulak alo hun ta ka wangin fawa chu a phur ngal thin atia an tam chi te khin thu tin nama vekin Pathian ram chu eng tin nge kan te khinang ani lo le eng te khin thu in nge kan te khinang an tam chi phang khat leya an thein leya chi zong zong a in te berma sela a the nuwa ero chuan a lo triaka thlai zong zong a in lo thang lian ta zoka zar lian tak tak te lo neya chuti chuan chungleng sawa te chu abuka chuan an riak thei thin chutiang chu ani atia tin chutiang te khin thu tam tak chuan an riat thei tok tokin thu chuan nen a soi thina nima sela te khin thu lovin an nen a thu a soi ngai lo a zirtir te nen a ero chuan fian rela engkim a hril fia thin ani thlipui haure tin chumini veka chuan khua lo tlai lamin ani chuan an nen a ra le lama so ni kayang u atia ti chuan mi pui te chu kalsanin ama chu ompa ngai ang chuan longa chuan an kalpui ta nga la longdang te po a hne na oma tin thlipui na satak alo tle a tui phone te chu longa chuan a phone lut hlop hlopa chuti chuan long chu alo khat don tamaya tin ani chu lukham chu khama mu hilin long mei lama chuan a oma tin an kai thova a hne na chuan zirtir tu kan boral hi poi ti lovem ni antia tin ani chu lo hara thli chu hawa dil hne na po chuan ngoila omle le ro tia tin thli chu abanga alo re ta thuap maya tin ani chuan an hne na enga tinge chuti e main lo ni le rin na reng in la nei lo ni mo tia tin lo na me nin lau talova hemi hi tunge ni le thli le dil lampoi na thuan oi hi an ti hloma gerasin ram hoi zol ti nam tin dil ral gerasin mi teram chu an lo thlenga tin longa ta lo chuan nu chuan mi pakhat ram hoi bol hlo pai thana tanga lo chuak in ron tok tanga la chumi chuan thana ta chuan omna nei thina tu main khai diat poin an phur thei to lova kolte le khai diat te poin an phur fo to sia nima sela khai diat te chu pot chata kolte po ati som thina tu main an ti dol zo hek lo a chuna zanin thana te le tlanga te chuna awa au thina lungte po in zai fo thin tin hataka tangin iswa chu mu ve le atlana chi bayawa buka tin oring taka avin isu pathian chungning ber phapa kele nang enge kanin zol na om mi ngai salul lo turin pathian mingin kangen chia ma che tia isu chona hne na nangram hoi bol lo mi ring chunga ta hi chokro alo ti to sia tin ani chuan iming enge ni tin zota tin ani na hne na kaming chunuaya ani mitam tak kan ni sia tia tin chumi ramata chuan mani tir chok lo turin isu hne na an ngen ta chiama tin chuta tlang panga chuan vokrol tam tak an tla a tin ramwei bol lo de chuan vok ko chunga te son min lu tir ro an mania kan lu theina ti in a hne na an nge na tin ani chuan thua pe a ti chuan ramwei bol lo te chu an chuaka vok ko chunga te chuan an lu ta ti chuan vokrol chu sang ni la in di a khama an tlan chuk chiama dila an tlan lut ta a tin dila chuan tui hakin an thi ta a tin a vul tu te chuan tlana khua a le lova te chuan an soya
tin enge lo ni ta tia en turin an lo kal khoma tin Isua nen an lo thlenga ram huai man nuai man akha puan sina ril rupa ngai puwa thu an ron hmuwa ti chuan an hlauta a tin a hretu te chuan ram huai man a chunga thil thlen zia le vok chan chin te chu chung ho te chuan lo hrila tin chung ho te chuan ani chu an ramata chuak turin an ngen ta a tin longa chuan don lai takin ram huai man nuwa khan Isua hnena om reng a ngena ni ma sela Isua na phal lova a hnena ina i thian ta hnena hola nalpani tan thila ti sak chehi aro pui zia le a khonga i zia chehi va hril ro ati ta zoka ti chuan akala deka poli khwa te chuan Isua na ta na thil ti sak ro pui zia chu atlang au pui ta a tin mi zong zong chuan mak an ti hle a Zaira fanule pe cheti put ti dam tin Isua chu longa ra le lama lo kai le chuan mi pui tam tak ane na an lo kal khoma tin ani chu dil kama uma tin in khom na ina ho tu te zinga mi pakhat a ming Zaira chu a lo kala Isua mu vele a kebula a bok khopa ka fanu no pangte a thilek leka a lo hara lo dam theinan lo kala achunga ikut ngaturin ka nge na che ti in ngen chiama ti chuan Isua chu hnena avakala tin mi pui tam takin an zuya an ne khwai huaya tin mei che pakhat kum som le kum ni thipu tin adam lova doctor tam tak laka na sa takin atur to a ane zong zong po adekral zo to a that ne man ne kin lo zual zok ma a chu mi chuan Isua chan chin thu te chu lo hria a anunga mi pui zinga chuna lo kala apuan chu adeka apuan chau po dekila ti damin ka ummayang atiril ruwa tin choble chilen thipu chu lo re tangala ana chu ti damani ti ataksa en reta a tin Isua chuan achunga ta thil ti theina chuak thin chu achuak ti alo ria a mi pui zinga chuna hoi vel tangala tunge kapun te dekha ti a tin a se ti te chuna hnena mi pui nan ne khoi hoi che hi musia tunge mi dek engti zia ti nge ini le anti a tin ani chuan chumi ti tu chu mu tumin en vela chu ti chuan mei chia chuan a chunga thila ti sak chu hria in lau le khur chumin lo kala ama a bok khopa a hnena thodik tak a hril ta veka tin ani chuan a hnena ka fanu irin na hi dam pui ni e thlamuang takin kalla indatna ta chu lo dam hlen tong che atia ala tong lai mekin in khom na in ho tu in ata chu mi an lo kala I fanu thita enga nge zirtir tu hi la ti ha cheudon an tia Isua ro chu an thu sei chu bengkhon lovin in khom da in ho tu hne na chuan lausu ring mai ro tia tin peterate zakopate zakapa u naw zo hana te chau lo chu tu ma ama zui ve aphal talova tin in khom na in ho tu in chu awathlenga Isua chuan an lo boi murmur le an lo tap tuar tuara an lo chiaw vak vak chu muwa tin avalu chuan an hne na enga tinge in beng chena in ta ni no pang chu thilove amu hilo ni zok atia tin an ni chuan an nuisan tamaya ani ro chun an za in na chuaka no pang nu le pa le a hne na om te chu ruaya no pang om na chuan avalu ta tin no pang kut chu chela a hne na chuan talitha kumi atia chu chu chemte thoro katia che ti nani tin me cheno pang chu lo thova akal thei ta ngala ama chu kum some kum ni mi ani to renga tin an ni chuan mak ti na me nin mak an ti talova tin an ni nan hne na he hi tu man thre su se ati thlata tin ei tur pek tur thuwa pe a Nazaret khua Isua nong tin chu ta chu chuaka a omna kholam chu thlengta a zirtir te chuan an zui zela
tin chol ni alo ni a in khom na in a zir tir ta a tin mi tam tak a thu hriat te chuan he mi hian heng thu te hi khoi ta nge hriat ni he mi hne na fin na pek hi eng fin na nge ni a ko tin he te khawa thil makati hi eng ti ja nge ni he mi hi mari fa pa zakau pa te Josia te Juda te Simona te u nau pa thinglem siam tu kha ni lovem ni a farnu te po heta kan hena an omani lovem ni antia makan ti hle a ti chuan a chunga an lung ni talova tin ni suan an hena zol nei chu ama kholama te ama lai chin ji nga te ama ina te chaulo chuan choi moi lovin om ngai lo atia tin mi dam lo tlem te chunga kut ngata ti dam chaulo chu chuta chuan thil mak reng ati theilova an rin lo awangin mak ati hle a tin zirtir chung zelin khuwa te chu afang vela som pahnih te tir chua tin som pahnih te chu kova pahnih zelin tir chuak ta a ram hoi bol lo te chunga thu nei na pe boka tin an jin na atan tiang chaulo chu engma changpo ipte po an kong hrena tangka po ken lo tur ti tlata thei khokero chu bun tur tia kor pani hasu ati boka tin na ma vekin an hena khoya po in thlen na ina chuan chuta ta in chua ma lo chu thleng rengang cheu tin khoi kho po in an lom lo chewa in thuan ngai thlak lo na pianga chuta tanga in chua hun chuan an mani hriat tir na turin in ke pha hnuaya wawit kai chu thingthlang cheu atia ti chuan an kal chuaka simna tur thu an hrila ram huai tam tak an hnu chuaka tin dam lo tam tak chu hriak an hnoya an ti dam boka baptist tu zo hana thi thu tin lal hero da chuan alo hria a an ming alo thang ta sia baptist tu zo hana khambi thi jinga ta lo thole ta a chu wangin chung thil ti theina te chuan amma a athokani chu atia midangi ro chuan eliza ni chu antia midangin zol ne ni chu zol nei te jinga pakhat angkha antia hero dai ro chun ro hriatin zo hana alu katana nge kha alo thole ta ni chu atia hero da ngei chuan a unau filipano pui hero dia wangin mi atir chuaka zo hana chu amantira tan ina phor chungin alo khung to sia hero di chu nupuya lo nei to sia zo hana chuan hero da hna i unau nupui nei sakhia thiang lo ani alo ti to bokani chu wangin hero di chuan ama chu halriawa ti luma chaka nima sela theisi lova hero dan zo hana chu mi felle mi thiang hlim takani ti hriata wangin ama chu hlawa ahum him that sia athu ngai thak chuan amangang hle thina nima selom takin angai thlasi thin tin hero dan a pian cham phaphak nia chuan amiro puite sipai ho tulian ho te galili rama million ho te ta na zana roya thela in hunrem chang alo umta a hero di fanu nge chu alo luta alama hero da le chokil puite chu atilom ta a ti chuan lal chuan me chano pangne na chuan idu apiang medil ro ka piang che atia engpo medil apiang chu karam chan ve hial po ka piang che ti na hne na chia chamboka tin ani chu chuaka anu hne na chuan enge ka di lang avatia tin ani chuan baptist tu zo hana lu le alo tia tin ani chu man mo takin lal hne na chuan avalut tangala thlengin baptist tu zo hana lu imi pek ngal ka du ani ti ina dila tin lal chu lungai ta em maya ni ma sela a che cham tele a chokil puite wang chuan alo hel du lova tin lal chuan aveng tu sipai pakhata tir tangala alu ron lak tur thuwa pe a tin ani chuan tan ina chuan alu awatana alu chu thlengin ron la a me chano pang hne na chuan a pe a tin me chano pang chuan anu hne na a pe a tin a zirtir te chuan an hriat vele a ruang chuan va hlawma thlana an zalh ta a mipui sang a hrai
tin tir kau te chu isuan he na an ron in khoma engkim an thil ti apiang le an zirtir apiang an thrila tin ani chuan an hne na nang mani ho ngotin thalen hmuna hrangin local ula chori ro u ti a mi tam tak an in sul zuta chaw tak ngel po an ei man si lova ti chuan thaler hmun panin longin an vakal rang ta a tin mi ten an kalna lai chu an hmu a mi tam takin an mani chu an hria a khotina ta chuta chuan ke in an tlan khoma an lo le khal ta a ti chuan ani chu vau khama chhuat chuan mipui tam tak a hmu a veng tu nei lo beram te ang an ni awangin a khongai ta em a thutam tak a zirtir ta a tin khua chu lo tlai ta hle a zirtir te chu a hne na an lo kala hi thaler hmun ani a khua pu atlai to si a ani ho hi kan kiang vel lova le khua te kalin anei tu reng muthal an lei theinan kaltir ta che an ti a ani ro chun an hne na nang mani nei tur pero u ti na changa tin an ni chuan an hne na changdoli zahni man valein ei tur kan pem diang an ti a tin ani chuan an hne na chang pe reng zat nge in nei an en te u ti a tin an nei chin an hriat vele panga sanga pani nen an ti a tin ani chuan an vain lo bir hring chunga chuan a phol zela thutir turin an hne na thu a pe a tin atlarin zate somnga te zelin an thuta hloma tin ani chuan changper panga le sanga pani chu la a van lam enin mala soma changper te chu phela an ma a lui turin zirtir te hena chuan a pe a sanga pani po chu mi zong zong zinga semboka tin an vain an eya an pur ta hloma tin changnoi le sanganoi te chu bom rang som le pani an rut khata changper ei tu te chu patling hlir po sanga an ni tui chunga kal tin ama nge in nipui te chu a thin tir vel chungin ral le lama betsaida khua local ma saturin a zirtir te chu longa a chuan lui tir ta ngala tin an ni chu a thin tir hnu chuan tongtai turin tlanga chuan a kalta a tin khua lo tlai lamin long chu dil lai taka chuan a lo oma ani chu ama chawin khomwala chuan a oma tin an long kara chuan an mang angin a hmua khi in an lo lama anem sia khofing cha don lai velin dil chunga ke a kalin an lamaron pana an mani kalpel atuma ni masela an ni chuan ama chu dil chunga ke a kalan hmu chuan mui thlai mon tia an out awak maya an vaina ma an hmua an thlaphang le a ni masela ni chun an mani a betangala an hne na thamuang takin omro u ke ma kan ye lom lau su u atia tin longa chuan an hne na chuang chho ve ta a khi chu bang tamaya tin mak an tiril ru hle a chang thu chu ngai nan hethiam si lova an thin lunga saksia jene saret rama dam lo ti dam tin ra le laman kai chuan jene saret ram khomwal an thlenga vau koma chuan long chu an thlunga tin longa ta an chuan nu chuan mi ten ani chuan lo hret ngala chu mi ramvel zong zonga chuan an tlan ta sup supa a tian thret na pia nga dam lo te an ong pha mu chungin an zon vel tarua ya tin khote a te kholiana te lova te khoya po alu na pia nga dam lo te chu dor muna te amutir hloma apon hortal de thei an dil chiama tin ama dek apiang chu an dam ta zela thu kan sherte nalpan mal min som sak thek ro se